hei zanina mi perfume kan ron release dona a rualin pathum thot kan ron release dona heng kan ron release tur te hi kan hriat tawh te an lo ni mai theia kan la hriat ngai vak lo te maro chu heng pathum te hi tun lai perfume ah chuanin a lar ber Paul pathum top 3 thlang dawnin la pahnih tal hi chu an lang theiang tih tur khopa lar pathum kan ron thlang chhuaka chung te chu Bloody Chanel Dior Sauvage le Creed Aventus te an ni heng zingah hianin Creed Aventus le Bloody Chanel hi 2010 an release ania chuan Dior Sauvage hi ala reilo deuh hlek zawka 2015 kha an nia an release na chuti chung chuanin heng perfume aya mi soihlo khovela aniang chu helaya chuan kan la hretam lo zawk te pawh ni mai theia khovela mi soihlo le hriat hlo te an nia chu wangin kenin kan ron release te hi kan lawm em em ani heng kan ron release tur te hi a burin han lei dawn taula cheng sing chuang tha man an nia a to em em a chu wang chuanin kan afford thei tur anga kan ngai khan kan ron release vele dawn ni chuan heng a review na hi kan nei le photanga chuanin a hnuah a comparison kha kan nei le dawn ani Bloody Chanel le Creed hi an chuak masa kan soyang deuh tawng khanin an rim hi a pa em em mai ni pa han tih khanin engtia pa nge han tih kha hnim lo chuanin sawi thiam hi a rang renga maro chu mi parim dik tak ni tura an siam ni awm fashion ani hei hi mi pathum han compare dawn taila George Clooney le Brad Pitt le Johnny Depp te ang rim han ngai to taila chung mi pathum te rim chu ni awm fashion ani Dior Sauvage pawh hianin an launch pui reng boka Johnny Depp kha a in hme em em boka a rim kha ama character nen khanin a in mil em em ani chu lo pawh chu midang han compare le taila Rambo Arnold le Jean-Claude Van Damme te ho rim ni ta se a in hme leo thawang chuti khop chuanin a rim hi a pa mei chia ina man chi lo na man chi lo chu ani mang su chu kan ti lo maro chu mei chia in man chuanin in rai mayang ti thei kup tura pa ani chu wang chuanin mei chelam perfume atan kha chuanin ti chi vak lo mai theia heng rim hi a in ang viau lai hianin a rim in thlauna hi a awm vele thosia chung lai ei engene difference chete ma se hriat than deuh si antirnanin Creed hi kan kangai dana chuanin Creed hi a rim ron chuak tir a projection hi a ron chuak tir hi a rim hi a ser thur rim deuh bera chuanin Bloody Chanel pawh hi a rim hi chu tiang deuh tho chu ani rim ser thur maro chu ser thur han tih khanin a ser rim kha a nep deuh zawk ani Creed ai chuanin tlemin a ron chuak nu hnung deuh Sauvage hi Sauvage a ron chuak nu hnung deuh a an rim inkar ni awm fashion hianin an ron release vele a maro chu a rim kha hrang le deih tho si ni he mi te pahnih rim kha an ron copy tih na pawh ni chuang lo maro chu amah bik a kha rim hran deih pa em em mai si tho kha a ron nei le tho si lai kha heng perfume pathum hi compliment getter ti mayang mipa ina in han in spray a meichhe ina an lo compliment
na sat ber te zinga mi ni an soya nia ke mani soy ni lawa hei Kovel perfume reviewer le heng ang te kan han follow kan han en ve te pon i heng pathum tluka compliment guitar hi a om chuang lo ni i varim tui ti i du chuanin heng rim tluk hi om chuang lo ni chuanin kan han spray ve le chin hrim hrim anga ei masa in Blue de Chanel hi kan han ti masa nga chuanin hei a bottle hi hen in enang hianin hei a fim lang tlang thosi maro chu a glass hi a dum awang hianin hei hetia han en mai hi chuanin tui khu lang lo angin a lang a maro chu hei chiang deuh en chuanin a fim tho ani chuanin ei magnetic chin an nei a ei a nget tha em em a hetia han von pawh hianin hei a tla mai lo ani nget tha em em a chuanin hemi a spray kan han tih chin na chan thin pawh hi hemi perfume original zawk te pawh hi in lo lei duh thei tho a kan zo ziding siam ni lo zawk a perfume tak a hi in duh chuanin in lei thei tho kan channel angani kan zo ziding perfume atang pawh hian chung atan chuan kan han spray chin anga a volume chuak zat ang chi te pawh hi lo pawimawh ve ang reng a hei voi khat chuak a eng zat nge a chhuah ti ang chi vel khatiang hriat nan hrim hrim pawh khan a tha hei keimah ina ka lo spray chin na nia Chanel blue kan han spray non leng hemi tissue a hian kha a volume kha in lo hmuang chu mo khang te pawh kha a pawimawh ve mai mai ania hei vaporizer a vape engani a kap chuak tu hi a inang lo thina then khatah hian mar chu heng company tha vek an ni ta a volume spray chu hi a tam hrim hrim a khami a volume spray chu zat a zir khanin in spray non zat tur ang chi ten ten an voi khat in spray kha then khatah chun lo tok fiu mai the then khatah chun lo tok lo ve te chung hriat nan hrim hrim te pawh chu na tha ni chuan kan han spray a soyang reuh khanin hemi Blue de Chanel hi chu a rim hi engeniang a fresh thosi maro chu fresh han tih khanin i hei lemon rim lampang ang chi hi anam thina chungah chuanin anam dan level hi nang lo thin ta ni hei pawh hi a tir no cha he chuanin ser rim tho kha anama ei heng perfume atana an man thina hian hei ser chi hrang hrang hi om ve ta bergamot an tia ser chi khat tho ania helaiah chuan kan nei ve lem lo a maro chu kan ei patchouli te ambergris tih te vetiver tih te han sawi taila a rim om dan tur kha in tha thiam dawn chuang silo chu wangin helai kan thil nei tlang lawn ang chi a ka rim kan han compare thei tur kha kan ron sawi mai thin ania kan sawi tawng khanin in rim hriat dan nen pawh in han hnim ve china alo inang lo mai the chu wang chuanin he a review nan sawi hi a dik lo ni ti ang vel kha chu nia kan rim hriat dan alo in an lo wang te pawh lo ni the chu wang chuanin maro chu helai a kan rim ron sawi hi chu a teuh viau tho tur kan ngai nang mani hnim chin du chuanin nakina a diken ta maw helai kan zo ziding perfume line te pawh hi in ron le ngai la hnim chin ve the ni ti kha kan ron sawi vele du hrim hrim ani e chuanin kan han spray a rim hi a fresh sawi tawng khanin ser rim lampang deuh kha a ron nam chek chek a chu tih rual chuanin a dang lam na deuh chu hei yani tlem a spicy a pawh khan hei peppery maw peppery han tih chuanin thing hmarcha rim kha ni deuh awm tak kha ni maro chu peppery an han tih takah hi chuanin engeniang pan hnah mi tha pan hnah rim
hei tle maron thak sep timang kami pan rim ang deuh lek lek chuan minti tle ma minti hei peppermint ang deuh ni chu khatiang khat le tela arim a sweet tel boka chung chu han soi don chuanin soi tong khanin arim hi complicated amen em ani chuanin a ron dry down dewa musk lampang tlem anam deuh kan ti thei ome chuanin pathum ani wangin pakhata review na kan reilu tuk longa adang po hi kan han review lenga chuanin creed hi kan han til eteng chan chu 2010 ve release ani wangin arim hi compare dun photila in lo mu ang chu mo spray volume kha chuan heta hi chuan creed a hi chuanin a ser thurim hi aron nam ngani hei sera po hianin limbu hel le limbu min torim hi nang lo em ani endinanin creed hi chu limbu eiron min tran rim temang kan soi tong khan bergamot vel ang rim kha chu bergamot kha eng tin nge rim nam kha thadon lo chu wang chuanin limbu a kan ron compare ta limbu rim chi chi khalo nam lo mai thema ro chu ser thu rim deuh ang kha arim aron namani chuanin creed danglam na hi chu arim dry down a hianin musk a musky em ani musk han ti hianin musk rim hi musk deer mo sakhi chi khat musk deer anti atanga an scent gland atanga an lak ania musk rim hi chumi ramsa atanga an lak chho masak chu ni maro chu hun na lo kala khatianga sakhi rim atana rim han lak kha rem chan lo wangin musk he synthetic takin an siam chuak to musk kami musk deer atanga an lak tluk thuak synthetic an siam kha om to chutiang chu musk an tia chuanin musk kan ti chuanin ngeni rim in chopol soinan deuh te pawh an mangta musk an ti chuanin tlema a woody le ngeni leathery rim in pol deuh lampang ang chi thing rim deuh lek lek an namani thing eng thing tak nge chu hriat a khar ang renga maro chu ei tlema thing ngeni pine lampang hei far ang deuh ani ang chu khatiang ang birch tree le cedar ang chi thing ang chi te hei rim engemani deuh big ti mai ang an nei thin hi khatiang ang rim thing rim hnong han ti lan ni le che box lo arima complicated em chu creed danglam na em hi ni soi fia a har em a endingan internet a chuan in enanga ingredients top notes mid notes base notes chi hrang tam tak om ta maro chu ti arimin han hnim hianin kha chaw pol rim ron chhuak kha dang ta dei ta ni endinanin bai chu siama bokbon alu dania marchapui marchate ipola maro chu in han chuanga somin tel zeu khanin soda nen arim kha ein chopol moi lutuk ron chuak tui hang ta em mai ang khanin creed po hi chu tiang deuh chu nia arim kha kami rim mal han soi tu kha awang maro chu arim kha ahnung angani a background a khana rim kha ron nam chek chek rim pa mai musky khami angani ni deuh mok ti mai ang he mi parim deuh kha ron chuak thin ta ni chu adang lam na em ania chuanin a rei hnu deuh hian a ser thurim kha ron dry da ron re tha deuh ta chuanin a rim
fresh lakal san si lo hian chu a musk rim musky han ti mai lo musky rim kha a rawn nam chho tel tel ani a rim a rei hnu phei chuanin a musky rim hemi a musk rim hi a nam rei leh zual ani chuanin sauvage ah kan lut ve anga sauvage pawh hi hei a bur hi a mawi ka ti reuh khawp mai a chuan hei pawh hi a chin hi magnetic ani a nghet tha hei an thin pawh hianin a tla mai lo ani hei chuan creed ve tung hi chu hei a nghet lo ang reng ka lo sawi hmai chu tiang mai mai pawh hi an tirnanin bura hetia han laka maw tirnan a china hetia han lak zeuh chin te kan awm chuan hei a nghet vak lo a thlo palh theih thil ania hei leh hei chu a chin an nghet tha khawp mai chuan hei kan han spray ve le chin anga chuan sauvage hi chu danglam ve leh takna em chu a ti rim hi enge ni a pa thup ani mai sauvage hi chu an a lar bawk a a lar em awang hian khawvel ramdangah chuan sauvage hi rim a common lek lek tawh zawk ani chan chu a lar lutuk a min an hmang nasa lutuk a sauvage perfume hi a rim hi se rim kha rawn nam ve vak lo a tin nge niang hei choyang deuh khanin a peppery tlem a mint tel ang chi deuh woody rim nam deuh tho si maro chu khami nge ni sandalwood rim ni chung si lo thing ngemani hnawng rim deuh hnawng hei leathery kan tih chuan an tirnan leather jacket rim te pawh an ni mila engemawni rim pa deuh ti mai ang kha tiang ang chi rim kha a nam ve ti mai ang ama character kha tiang deuh khan ani rim kha pa top chuanin helaya peppery kan han tiang deuh khan rim kha tlem spicy thak deuh sep woody ne na in chawp pawlh mawi em mai si khanin a rawn nam chek chek ani ti tawh mai ang heng rim pathum te hi chu maw sawi fia an har an rim hi a sial bon top ani mai chu wang chuanin an lar bawk a hmang ve chin ula in tha thiam mai ang a chan chu hetia video han sawi a fia tur khawp chuan heng ang hi chu sawi fia chikim har khawp mai chu wang chuanin hei chu min lo hra thiam keimah chuanin sauvage hi a rim tui ka ti bera a fresh bawk a heng pathum hi kan sawi leh duh chu eng time of the year anga pawh nipui classic fur fawang a pawh hmangila a hman sual thei lo chhuna maw zana maw pawh hmangila a hman sual thei chuang lo ani a chan chu a rim hi anna lo han ti lemah mi ta na ngei om tur khawpin a rim hi anna lo ani a rim a strong tho sia maro chu i taksa i spray na atanga fit ni khat baka a hriat em chuang lo ta ni chuanin a rim hi a pa a projection hi a tlang puin a fresh rim fresh lampang hi chu a rei over uchuak lo projection hi a longevity ti zawk ang a rei thona in ka atanga darkarlinga a chuanin hnim hnai deuh lo chuanin tlem chuanin hriat a har deuh ta ni chuan chutah chuanin heng hi hei a rim hi a sexy tel a chu wang chuanin hei engemawni han partner te nen han in hnim hnai chang te pawh a rim kha a rawn nam chhuak chek chek ta ni chunga tan te pawh chuan an ni mai theina character an siam dan hrim hrim a hian creed hi a rim chu a projection chu a nam chhuak deuh ber mai thei sauvage nen hian blue de chanel hi a rim hi a in thla hring
deuh ber mai thei heng zinga bik hi chuan maro chu ti rual chuanin an nam lo chuang lo ania a rim hi a sexy a mi hei engene antirnanin Johnny Depp a in ngeih tuata sunglass nen sam khuih pial tlem a awm hmul lang maw kawr awm ngawng zau deuh an ha a khami engene sex appeal han tih lama mi parim sexy kha he rim hianin a rawn characterize ani chutiang bawk chuanin Blue de Chanel leh Creed pawh ni tho mahse an character tlemin a danga an rim hi a pa sexy a pa mi a hip ani chuwang chuanin heng rim pathum te kan han thlanga maro chu saitawng khani a to em ani cheng sing chuang man thah vek an nia heng bottle ang ti chi te phei chu a tiken pon ti don ta ila 10 ml bur po cheng sang chuang anga yang original chu saitawng khanin tlawm deuh lo zuar an mai thei cheng zani vel man ang vel ate pon a dap ani tih na ni mai a rim kha rei chuang lo ang a rim a rei lo bak a rim kha dik ngei em tih pawh hriat lo thin ta ni chuwang chuanin zo ziding chuanin heng rim ang chia chia a aya rim ma anna a original aya rim rei zawk ma kan ron ti chhuak le a chu Creed Aventus clone le hei chuai lo tih hming kan han phua chuanin kum tluang Blue de Chanel kop angeni copy han tih lema copy chuani deuh berang chu a rim tur anga kan siam kha chuanin hi a rim hi kan hnim chin tawh a in ang em a bikin savage phei chu a rim inang chia chia Blue de Chanel pawh chu tiang tho chuanin spray pawh hi han spray vele chin thrim rim la hemi 10 ml bottle angeni ang chia spray chuak thang ani tih hriat thrim hrim nan hlan chuan rim hi a in anga saitawng khanin han saibel vak pawh ngai chuang lo maro chu Creed bik hi tlemin a danglam na chu a ser tur hi ron prominent bik hemi zo zidingah hian chuanin a maski rim ron thlen hma hian hemi zo ziding line ah hianin tlemin a rim ron thlum sek a awm pineapple rim sen deuh hlek hemi zo ziding bikah hian chu danglam na ni mai tlemin a rim kha ron Creed ah hian khami pineapple sen kha a ron nam vak lo maro chu Creed pineapple rim ka tih khan hei tlema fruity rim nam deuh pineapple rim kha nam an nam ka tih deuh wangin pineapple rim nam deuh ka ron te chuwang chuanin chu in lo notice ve ni chuanin ka lo sailawk ani chu chuan a longevity pawh hi a inang a aina rei zawk a bik hemi pathumah hian kan hman chin tawh kan ron pho chhuah zingah hianin heng kan line ho hi a rim a rei zawk vek bawk ani kan soi ringawt ring lo khanin lo hmang ve chin ta ula chuan nang ni pawh hei mipa hian kan in seng huai lo zawk niin kan in hria a chuwangin heng mipa rim tha pathum kan ron thlan chhuah te hi mipa tena kan lo afford ve theih nan leh kan lo alluring maw kan rim a lo sexy kan lo rim tui ve theih nan mipa chu kan in seng huai lo a thil tiang velah hian chuwang chuan hei lo lei ve chin ula chuan hmeichhia te pawh in thian te in bialpa te maw in pasal te pekatan te pawh tha em ani chuan chu sawiang khan mipa chu an in hei kan in ren ve ang renga tin heng ang te pawh hi lo hrelo te pawh lo mai the ma chu nangmah ni bula rim tui chek chek tura in duh kha chuanin gift atan te pawh tha viawang in bialpa maw in pa te maw in pasal te maw in han kwa nge rim sexy deuh han putura in duh chuanin
gift nan te pawh khan a tha em em ani tih kha kan chawi ve tua chuanin a man tur hi kan la tih chian chiah lo wang hianin a tlawm thei ang ber a rawn price ve kha kan duh sia chu wang chuanin an in chhut deuh te ngai dawn a chu wang chuanin a post hunah a man chu kan rawn tar lang tur a ngaila kha zawng kha ni se zai tan chuan an lawm e